Bây giờ nó nung bung à na zorin zoli POV zorin lâu lan rồi số lại điều son in sắc lại bia son hun fall thà điều cái chuyện thế cho nên thì lâu lâu à kan phei lai tak chuan in sakna lo thok chu ka hriat nu an em awang chuan ke en deuh renga chuti lai chuan ron hoi chuaka ka rei kan ina kanu bial pa ve thin kha lo ni ka pa khan tu nen takian tlan du na soi mi lawa so pa so ni thei mai ngem le ka ti ril ru a ani la chu ron hoi ve renga chuti lai chuan ka thian te chuan mi lo aw lo lawa zo re mi chu ron let le in ka bial pa hlui thing deuh so mi lo thlir veng venga ron ti a ka huania so pa so ka huwa ka lo ti thung enga ti mo ke ma wang ni chon ho du to su enga ma ka ngai to lo nge lo bem ven jok che mi ti le a ta lu chu ka thinga ka kal sona kan chen ho zuin ruk tum na chu kan vatlenga nuam an lo ti hle to a an nui war wara zuin chak na po ka nei lo chu pa chu kanui na chu ni angem ka thowa chu pa lam chu ka pan phei thale ta a ka chen te chon mak ti takaminen chung chuan a thene mi ron zui ve wata an thut chol lai takalo ni kanu khanang maru kani em ka vati deuh to nga amak ti mel chu mak kalo ti le zoka aron nui huka chu chuan ka thina tirim viau inu ru tu rem chuan kalak lo shan lawania ngeyom deu nui chung hen aron ti ya a tho pui te la chun lo nui kia maya ti ngai na vak hre to hek lo ka tlan son teringota ka zaklu tuk chu ka honal nala in ka thlen vele ka pindana lu tin khuma chuan ka mu hal topa lal som liani chu ka holu tuk tak zet moite nge ni ril ru ha mel ve ka pa chuna ron tia pa kanu chu tu ne ngien kan duna ka lo ti ngal ngota mi pa thonia in thana lo ne ya anu pui fanau te chu sanin inu nen a in pakhata chuna nom du na ni mel hati zoi ra ya pa an hlim bik mi lawang ka ti le wata nia ti hian kan hlim tho lom tro nu dangi du le kan zong le mai dona lo ma lo ti sam e ta ka trong to lova ka pa po chungoi reina chuak zui ta a kanun zo hlim thlot lewani ka thian te bula kom po chuan ka lo ngai to le veng thin kanu chua tanga thlan hi lek chau ala ral tia chuan ka du lo deuh thila lo thleng le ta ka rel ro chona vong mai zorin puya POV ka tho pui te chuan min chhaya an la nui che a no so mi chu an ru ti na ni mo ka ti ril ru newa pakima chu ka khongai ru khop mai kain lo na tang chuan kanu le kanaw en kol na tur chu ka khol ve zela kanu porinai takina tha chho ve le ri phian mai rum kha chu pakima chuan mi ron phone hlol maya cholo ero molom ruai nui kur chung hena ron tia ole ma se na kan thok thin sia kan bang ma lo thin khop maya ka lo ti ban deuh chara aruk tak chuan ka chak lem lo ani o man mo thlak li nem I man hunai local mai don lo ma ti ta shama tlaya ka ho chu ka in bul soka ka thom no le thar ve chu ka hachuaka karma salu ka tangkhan in po ka lu sang ve le to ni pakimate in ka wathleng chu keima che in chok ei done moti nak lai nan lo thanem phiana min lo en deuh thap le ngala ka lai lut viau shil hai ruang reng dewa kil ka takom ve ran lai chuan pakima chu ka lampanin phei che pakhat nen hen anon kala zorin hei kan nu thar chu ni hi nuram te ti mai doni aron ti ya anu thar che min chi bai ti ra awa mel thave ka lo ti ri wata nu pui pasal nen ol samdun bi khop mai inu somi ai chuan a mel tha a fel dai zo kania atile ham hawa mel that lama chuan nu somi chu tluk ka ti hau lo mai a fel lo ro khuarein ala shil thungang chu zorin ni chu ka mu ve hau lawa midang la chu pakima thian ten nia anu pato hlom sia nuam lo ka tiang reng viau choi ma chuan an han lem liam ke point sum zo lo in tlem chu kan lem vele sham peka chu kan e zui ta a kan pa ho la chuan nuam an han ti khop pakim khong e zorin hi tin ka hriat chak chu ka zot tangota an kulis thil ti tur poi mo om thu ta ron ho ma man don lo ni o me ti a ka oi lem lo khop mai apa te bula nu shon te ne na hun man chu chak lo ti ka hre thiam hal maya ka khongai ru viau chokanei kam nu chuan ka lo lem ve sek to bok nen nuam po chu ka ti ve ta phiana reivak lo a chun zorin ni poron ho ve ta chat chata apa chun lo ko in anu thar chu lo mel thria tir wata chik tak chun a mel chu ka lo en renga angai dan chu ni te chiam lo ti ka hre theya ka mel ron mu chu min ten mel zathian mu ya ti soi zawa ke hi nge mo kom ziani enu tereu hi ka ngai ven ru riau mai le ngala a choi lai chu ka ve en le thina aron hoi chho nen chon kan mi ta in tong chiang viau
mà se mela chuan min ngai ven hmelain min huat na buk chu alang ma zo azak lo to lakin kalem ve sek buka a choi lai chu ka pan pheya I choi tu em ka vati chuan I hriat ve zelangai lo alo ti vei maka ngai e hriat ve te chu ka phu lom ka ti chuan itten om hle mai atiringota enga ti mo inu chu ka rumi alo nia ka ti chuan horo ka pa bula ka hek ma chen hovat ro mi patong theilu tu khi ka ngai na lo ti hriang che min vau ti ti chuan a ti ve khang langa kanui haka ka hlau wang em po ni lo chuan a thinarim em wang le adin hon tur ka thira ka hriat thiam pui deuh wang chuan ka khongai reuh riau zawk ani ani le o mel thanu mumanga min lo hmula har sane le buanai to chuni tan ka lo om rengang ka ti deuh du a chu tiang chu soi ka tum em po nin ka hrelo kalmai te nangang mumanga mu te chuan mang sel lang ani ang chu nang huai chuan tlai var mai pawh ka poi ti lo zawk e a ati vei makmaka khati thin rim che khani di om lu tuk kan ti le shama ka kalson ve ta a akha to chuan ka vasia le zau zela room zeta min lo mel pa hian lei mi ron chuak khum thin ka lo lom phiana anuwa chuan a pindan lama chho ta da ya chutia kan nula chai berom tak lo a chuan patling ho bula om rang chu ka pe lo wa ke po ka ho zui ve ta a zori ni ka chai lai vel chu ka mi thla lo langa khuma chuan tu khuma kut sui me win ka ngai tu le ta ke ma chuan ke nui vurvura chutia ka om lai tak chu mi ron hu tu om se chuan mi ai momin ti mai theini chumini tang chuan zori ni chuan ka ngai tu na mun khat chu chang ve ta khiau maya amai ro chu ka va bia in ka va buai pui zui chuang lawa ka thin lunga chuan ka vung tha to pani bere zorin karon leng do nia fun te karon ken kep don che em ka hrelo le ka du lo mai do ne mani le a holu tuk in lua a po kan la in dun reng reng hlei ne iti kha to mai min dom pui veng chu mani chau chuan nuam lo lom parawat chuan a ron ti ta ka chuan ke nar du ta bik lawa dik tak chuan ka lo in chak ru ve renga kanu le pa ka za de uwangin ngei ka du ril ru ve mai khania ka pa in zu in la kan chung kwa a shom zia ka ngai tu phe chuan in lo chu ka du ve hle ma se ka lo in tui ve lak lo buk sia ba ka pathian lama hak thar kan lo ni lem chuang lo boka mi hring tak chuan a har sa ve e mani hun le ni kan sir chho ve zela kanu chanchin thalo lampo kala shari lo chuania poisa chu tle ma zong ka thona abak chu mun pui lamain entir nan chuan ka kho sak ve sham zela mama min varon be khat ve kanu chuan aron tia nia kan bang har thei buk sia bana kho sakin rel chop nen hanin ti file chung nen ka boi the e malom tin chuan lam chu ka lo siam zungzunga boya inun khalo uluk sham ro o pathian te lo chuan sum enganga tampo nei mala engma om ziom lo nia limna le thamona tak tak chu isu krista chau hi ni ti sherengang che aron ti a kanu ne kanin biak zo chuan ka pa nen po rei vak lo kanin bezui le a min ron fui mot mola pathian thu nen min fui thina wang chuan biak po ka chak lem lo thin paki mateina choke tang khan kar thum lai liam ve le to tia zan kha chu kain lo kong khar choron ri data mut kalo tumril ruk deuh mai wang chuan kongka kalo kal to a ka han hong le chu ka rin lo deuh in zori ni lo ding heu maya ruwa sur cherchera ama po chu hu deuh chap mai avotania lo lui phale mati chuan kan nui haka email mui chuan ka boi zo vek zela lom lo lu dro eng thi che nge ron chem ve te mial che a kalo tia tuna kanin lo nai chu mission veng thlang ani in mi in nuai apa ngai ve dewania anom po anuam ve te deuh lo lu pa chuan kala hrilang che atiringota ka tawel chu pe in ru hur ro ka tia kan in atangin karon tlan bowa pan mai tur ka shebok si lawa in lu kha in na thona tek kha ka vazot chopa ka local tok patia athom no choron akve am mai chuan ka lo tiringota na tho tu le in lu tur ka mu ma chui bula minom tir veri la aron ti tamaya min hovia win ka hresia ka bula yom theido nem ni ka ti chuan kalna tu dang ka hre chuang lawa chimom viau mala ka turi mai niang chu thop deuh sathiana tia engtia sum han tho chuang ei tum ka ti chuan ka hre chuang lo ka dap chop mai ang chu ka ti ati ve zela kanu pui ai tang ringa ka chom ri mai ang che I du hun hulai chuak lenga ni mai lom tin ka lo fiam zawa I phala thu ni mai lom in zorbak sum lak lu na tur ka hre chuang hle ne mati sam ta et maya karin lo deuh min on chana wang chuan ke ma zok chu ka ham hai let linga chan le mai dan tur po ka hrelo engi khatiam in en reng ron ti chuan amak e malom
ka rin lo deuh ron soya ka nu puya tran chu I hre lo mo ka ti chuan ka nei chak chi ring engma sum tho chuan a tur dang ka hre don chuang lowa ka pa te bula kom pe box si lowa sum ka mo ve le don tho box sia ka nun lo ho viau tho ma se vain zor kwa le mai chuan nei mai che kha zia zo ka ring alom ka phur viau wang ani ring kher su ati ta du a azia te hi ka lom reu reu zela han lan moi po tum em chuang lo ani eng po ni se hanom ve phot la kan ngai tu zel donia heti hian kho sak te min lo rel sak thina nga ma se in zori tum vai chuan ka bula chuan yom thei lawang in zor sha chu nu pui tan ka du me lo nia kan ti vei zu a athom no te chu da fila a che vel chu ka lo thlirenga kan nu pui yang te chuan ka lo suang tu vel man mo peka ka tum lo topa chu nu ka lo ngai tu le vak thin chu kan nuya za deuh thuta kan rin man ma chuan kan nui chuak phuta enge min lo nui lo neng phok ra chung hen ron ti a nui le we thil ka ngai tu ka ti ama se angai thalo tu tula a thin rim ti le ngala min husita ni kha ka chuak le don an ti le thul kanin thlem le ria a chuak ta bi kem lo ngoreng chen a thutum bara ka khuma chuan ka ria ti ra ke chu thu thlenga ka mu thung zinga ka kai thowa khosak ka rel tira min hial ngam chi si lawa pelo hmel che chuna ron tho ve tham thama ka khongai deuh nain khovel hi kan du dan ngotina kal theilo ti chu zertir ve ngai tlatani ompui nei reng thin ti taka engma chu thiam lo cho chum za tur po hisap thiam lo in thil chop chuan e rong cho bol ve a be hloi na bai turom chu ti dan ka hrila cho me vel lamin ka chu san zuya ka ho po chuna lo la ti ve niap nia pa cho kan an ei tu chuna men lovin kan nui takia kia ani ti ngai na hrelo chu thinarim em mai boxi a be hloi bu chiar chu bu lo tel hnem deu niang a be hloi na tak mu tu reng a om lo bu fang zang ei tel ka ti chon no khat ati maka be hloi mer ve lek bai turin bu fai no khat lo thlak chu ni in nui lo chu har takani ka hrelo ni ve maya tel za tur min hril hlei ne ma ti tan ta na ka nui to play thailo a thin rim le ti ngana hrelo chu trap para khuma wa mu ta daya cho po ei du talo ka thlem ngel point kanin thlem lung ho hi zo chi lo ni cho kai khama chona be hloi bai bu chiar chu ka choi pheya ka duat ka nu pui kha le so chiar hi ro le ka vati ta vela ka va thlem dan te thu chu alo be se big che lo niang aron nui phu thu ta aron thowa min chum zot zot mai isua lutuk voi khanwa min nui to su ardui khanba ka thiam hlei ne ma ti ya iwala tla kom lo ve khosak rela ka ring don che chu ni sia ardui chu lo gang top phat mai ro kha ibu cher chu hop ve chin reng la ka ti a thuoi deuh chona hop ve mai bok oi a allutuk atui lo bok sia ti ya anur na samai aron nui chuak ta chiama ilo nui vak puha ka hrethiam atui lo emani hi ti ya atra pui chu ma ber chona hlim pui le ta phiana a hlim mel chu ka en renga ka hriat tira tanga hlim taka nui mel ka voi khat mu na ni na thok tur chuan ka chu santa a ka ril ru chu a hlim ve em ringot ka ke pe na zang khain ka phur sur maya ho hlan chu ka ngak le hle maya ina omma wang chuan ho cha kom ve riau to ni zorin zoli pov boi nui mamo riawa nupui nei vele ka tuma ka paina ti chuan ka lo ka hau maya kanuin midanga ne tangin thlanni chawla liama aman mo mama ka ti viau pa ala ma de ulo mo aman mo thlakim ni ka ti chuan nui nei wat hi tha lo ma lo ti a ase nu nei ka chak ri lo ka ti ve maya ka nei ma nga nu mi ti ngotang itana lom ka ti atile a ka ta ni lowina ta na ni zok reng sia ka hlim na tur ngai to wang ni tak tak se chuan kala du lo thu ka soi khan a thul le mai turania anin troi ni po chuan ina kaum du lowa college sil chuan lam siamin ka leng char chara ka pai min ron phone se ka wangin dar sari le chan ve vela ka ho te shama in ka lu chu ka pa thian te ho an lo om thapa ka pa la chu phur na men lawa kanu thar tu nen chon minin hmel hria tir vel ham hama theini se tlan bo dai chu ka chak khop mai ka hoi ko chuan kha pa zori na ve tho kha ka va muwa ka huat na chu zola ka mel rum hleya ani la chu milon en ve reng bok kan bo rok chuin thiat kha boite voin chu bazar du nila kanu thonin in la fel der taka ati chuan ke lo ten viawa ka pa la chu ti thiam vel sia ka pa hena du tin na da lal viau mai le ngal
va bazar du la ka pa chuan a lo ti ve boka ka man lo ko le sil buai pui ngai ka nei ka lo ti vota enge apoi mo viewem ni va bazar du la in nu fain po na zel turania ka pa chuan a lo ti thuaya kanu thar chuan apoi lo ni tanga kan bazar mai do ni a lo ti vota lom tur ka nia ma se ka lom chuang mi lo lem chang huin ka hmu hal ve hrim hrima kanu thar chu ka ko du lowa ka be tha du bok si lo ka pa chuan min khak ta zau zawa ama kanu hron chu sual than pa po ni chuang lo ka min lo lak lo ve mai mai ni chu tiang chuan ka om chho ve nok noka tlai khat ka college bang chu ka mu te fu lo khop mai a kanu hronin mel lim ta ka min lo bia chu ka ngei em mai a min biak na po ka chang du lowa ka pa chuan a lo ngai thei lo na samai min hau ta shepa kanu hronin ka thlawang lo hau chu lo ma hnekin ka thin rim tlet le ngal nang ma wang ani hi min lo chan der ve lo mai te ka ti zuya ka mai chori khal thlor mai rel runa lo tuk chu pin dana tlan lu tin ka thom hno le thil poi mo zol tlem chu ka la khom zung zunga rang takin ina tang chuan ka tlan chu ka kanu hron chuan mi ron aw zui lom loma thingpui dora cholin kain ei pura kain akbor boxia kain khongai lu tuk chu ka mit tu ron tla a rang takin ka shuwata kan la tur po ka hre boxi lo ka te ya ka chen te pan ka tum u pu ka hre ru ve boxi khuwa thim nu po chuan kholai chuan ka kal mop mopa kan chung te la ka pan chak boxi lo ka chaw deuh chu mi dor ko ta chuan ka chola ka ngai tuana zorina halo lang zoka ma se ka ngei ema wang le ani han pan chu tlon thlak ka ti ema wang chuan ka ngai tu chun zom du lo ma se tlai zela kholai mei chia mani om chu hreom tar yau mai ka thowa zorina na thona te in chu ka pan ta wanga a in lo om na ka va zota mi son veng thlang lam pan chuan ka kal zui le ta ni kanin hu dan chu in riat vek to kha zorina bula chuan ka om ve taren rona ka lo ngai angota sual le kholo chu lo ni lem lo abula hanom tam chu na lo fel phiana fiam thu du ve ma kalaka chuna chimoi lo shan lo a fer zo ka du se chuan min mut pui theidon lu tuklat kaul samwang po ni lovin ka din hunat se ema omna le eitur ka hmu theina ni chuan ka poi ti lo mai don sia eron om lawang ti hlau mangi o khosak rel le in chung chet vel zong zong lo ti vek zel boxia a ha dam hak big mai ati a hawe mai ke po omna tu le eitur ka nei pha ve tholom ka lo ti ringota kan ina tang ka chuan hu khan ka nu hron chuan aron kol renga ka la du hleilawa ka thian te hna chuan ka zin chuak loka tin dot ka hrila min hu ka lo wangin chuak po ka chuak ngai lo ina ka tom chu ta in vel chu theyang angin ka lo ti fel fai ve a erong ta po ka thiam tokin ka lo bol ve thin chuti ni tin chu ni maya ka ning ve thina len kul vel ta po ka chak ve thin khop mai wa se ka thian te ka hmu pal ka hlau ve boxia in soi fe vel kha ka pe si lawani zo ikholo har le to em har ve thawe zanin chu chuakila hetia itom ngot choni ta na shom lu tu ka ngatia ka chak lu tuk ma se ka thian te ka hmu ka hlawa kain soi fe vel pe lo ka lo tia ti dan ka hrialom lungai su ka hruai harang che ti le a chutia ti chuan ka lo phur viau kholai ngai na leng lam tam hanin khung char chu hreom ve takani cho kan ei zui ve ta hala kar ni vel erongin bol tlau chuni thiam ve sot khopalom atia kai rong bol ma sak ber chu soi chokin kan nui vok vaka chokane kham nu chon chok turin kan in siam ta a ka tarmit vuat tur power om lo chu lo le ya ka lu chu puanin ka tu ma kan chuaka mi tam lo na le mi tok lo zong zel chon min kalpuya pon lambo ruak han don le chu nuam ka tin ka hlim viawa zandar ko thleng kan lenga kan ho vele mai bok kan ho chu ka hlim bok aniang ka ri chu la kan ti zui loma kan nun hlui eng mo kan soi kai chho ta zela ka mei chiat pui ngai zon hi nuam ka ti zok tlat ka ti chon mak ti mel zit hian min ena ka sual viawe mo ka te ke ai ni lo na sa zokin ka sia nui tut chung chuan atia enge ka sual ve lai mi khani atula chuan ka sim to ka lo ti ve wata chumi zan chu hlim takin kanin ko ma kan mu zuya ke khuma ka mu big zia khuma wa mu ve thungla thutlenga ka lo mu ang ka ti chuan a lo mu hil der to a na thok chaw sia zana kan kalkul sabok nen a chaw deuni ka ring amu hi lai chu ka en renga a mel chu tha ka ti thar riau aron har pal hlawin ka mut na lam chu ka pan le thuaya kain lu avea zorini aron om ve ta ka chuan kan khuwa ka bian lu ve chu ka lo tha chang to reng lo maya ama zok chomeron phone lol mai loudspeaker a ka da min van bengai lo ti taw
deuh tak hi na ron ti a nang po min benga chuang hlei nem ka lo ti ve to pa mei chia zokin ron biak ma sak reng che chu nuam bik hlei nem ati chuan tak takin ka buai ve thei em alom ka ti le ringota min ngai lo ve shim shimin ka sia nui chung na ron ti le a zorin chungo reng na thawa khuma chana vamuta daya ngai lo wang po ni chuang lo indam thamo ate chu ka ti ta mai maya ka rel ro om to lo lutuk chuan han biak dan vel po ka thiam lo ni in chenang han ti dot la chu ka she ve bok sia an na tho chan chin min thrilin mi la chu berei pe phian le ngala a to pa zong min be to ve thei ta shama pindan lama chuan ka pheya banglam hoi chuan lo mungu ta iwamu ma ve ka vati ngota nia tiringotin min chang biak zui po chak lem lo wang chuan chu sanin ka mu na tu thu thlenga chuan ka mu zui ngala mo chung chuan phone ka khoi mul mola zorini POV ka huat em thin ka ming pui zorina bulom chin wang ka ti riau to a zanin chu ka ti puyanga ka harsana po ka shil vekang tia abula ka va thut don lai takina phone a lo ri ni kha mei chiani wang chuan ka lo ngai ven ro dewa an hanin biak dan vela tang chuan a bial nu ni mel khop mai le ngal ka lo thik ro ngal hle a anu phei chuan ka lo thin rim ve hle ringota moturin khum lam ka pan san dai ni kha anin biak zo ka bula ron phei khan meron biak na po ka chang thadu lo ve ngal ngota a bial nu po ni mi lo chuan min thlem se ka lo ti ve ngoi renga mut na lama phei te chuan min ti thin ur zuala a vai khat nan mi pa wangin ka trap ve tangotani ka oi theilo hial zo chumi zan chuan rel runa le thik na wang chuan ka mu hil theilawa min riat chu lau si in thu pharsa ti boxi chuan ka oma enge ka lo nat ve rengot le ka ho thina ni lom ni ama point min du ve lo to pang ka ti ril ruwa min biak te chuan ro tok chawin ka chang muk muka enge hria tai pui ka soem ni tin min zot tangota engtin ma ka chang lo ka ril ro ro chuan ka thin lungi ru ni tiani ka ril runa le thin rim chuan chuakin zu te chu ka va in le ta vela tlaya po chuan ka ho du lowa khua lo thima kholai chuan ke main ka wak to waka zana rei zela van dua in tina chuan ka ril ru lu a kholai chuan ka thun hoka ka trap zoi zoya ka dara ron khoi to na wang chuan ka phuzoka ka hoi chuak wata zorin puyang e mai chuan min lo en ran mai potong le aron tia ka bula aum rengot po chuan ka thlamuang mase ka tani ve ngai lo tu ne ka hria na chuan min tin a lo thei si lo ni horo enga tinge min ron zon ti paina put chu ka vai thalopa intel lo chuan ka hodon lo ti pain ka bula ron thuwa ka zu chu laina in ve kha tamaya ka lo en renga ka tum lo deuh hina che thut chen ka zu chu kalin ruak dun ta thak mai potong le hatia ngoi rengin ka zui ve mai bok a tong nuam tok lekin kan lem dun boka kan tong du dun viau in kan thlenga kan bo ruak ka zia don chawa a bial lu kir chona ron phone le trola ka ngei kher mai ka thin churim thar le a phone man zo ve le chon enga tinga mi ron zon reng ka ti thale a ani zunam ve bok la chon ka hmangai chelom ilomem ala ron ti zui azurui thu soi mai ni wang chon ka oi lo ro pui mai sia ka thin rim ti zual tu mai chawani lom hiang sen lo min hmangai lo mala poi po ka tinek lo duinang kanin tong ni maya ka ngai ka lo ti chuan rap thlak min ti mel deuh hian min mela atum lo deuhin ka chang ani nge yang ma se rei lo te chuan ron nui chuak khaka kan la hriang chu ti pain ka lama ron pana te lo to chon hura bang ka sudota ka tang ta der mai engting ron che don ti chu ka lo en ta ringota ka bana manin mi ron pot thuta ka lo en ring vak lo bok nen atak sang hiang dot cho min pom bet ta a mi pa ma he tiang hian ka la dang lam ngai lo mi pa ka mut pui ve te po phur na le nuam ti na tel lem loin ke lo mut pui to thin ani chu adana dang thlat min khoina reng chuan ka taksa chu ati dang lama ka lo dong song thavia wani he pa zu na hian ka uai to ni hi le kanu te ka thenu zo re mi te lo uai to na nu ngei mai chuan ka uai ve ta chu nia nara lo har e mani don hi engza na nge kani don ti pa chu mi ron ena ka ding khong hal la ka har chok zok mai ka nem son dora ka in siam thamol mola ka mai tak chenia aron ti le a i ruini kha ka rel ro min dani ti ve mai ni ka mai ve lo che a mangai na zia po ka shelo mangai na hi tak point ka ring lo ka ti ton to na pindan lama chon lu ting kong ka kal zui maka ka trap le lo thailo kanun uluk lo wangin ka malam kong chon nok hle ni zorin la ka chuan ka hel renga
kan nun chu boro le to viau mai a thu soi chu ka ngai poimo lo hle a in chira wanga kong dik zo tum talo chuan ka in chir le na tur thil bok chu ka ti le ta ni zorin a POV zorin ni chu anunam boro chole tariawa ka hre thiam lo engma soi thadu bok si lo chu tiang chuan kar khat vel chu ral le tamaya kan ngai tu chian chuan ka bial lui mi ron biak zo piang in a thin rim zualin ka hreta a min lo du ru ve reng ni hian ka hriat pha ta ni ka en kol damangai ti ka hria a keima wanga thin rim ani chuan keima lo chuan an ti dam don chuang tat lo voin chu khongain lo chuak lo sham la za dai du lei chuak anga ka ngen che ni chu voin chau tal chu otin ka nge na in chang lem lo na lo chuak lui tra chu ka ring chuang lo tlai ka ho chun ei rong bol pe sa thlap chun alo om ve tak taka chaw ka nei kham vele ka bial nu chu forin loudspeaker a chun ka da hello ve te miel chi chuan tin ka bial nu chu ron nui ve har hara zore ni chu chuat tumin ein siam mol mola nia in then ka duwa ka ti ngal tonga engmo aron ti chun in thenang ka ti le a enga tingut mo bial nu dang ka nei a kan thu sai ngai ven om lo deuh chuan a oma angai ven ru hle ti a che zia tang ero chuan hai rual ani lo ani chu amak te thu hle mai lim takin inom don nia ti zoi rai pa chuan a da ta daya ka khongai ve le no viau iwa sual ve tu ngai zon sen le a zori ni chuan a lo ti deuh maka nangma ka ti chuan a ron hoi zoka imong ani chu ran ti khera ani alom ka du che ka ti kha ka ti chuan ka oi lo ber mai lo ti le maka engang point soi mai la oi don chuang lo ama chu ka vapana ka du tak tak che ni ti hrelovem ni ti pain ka ku a ka fop zuya a ham hai viau ngoi reng na dinga har chuak thu niom tak hen min nem son thaleria len chua tuma ke in ka phal lawa kanin nor tangat ngata a topa chuan a thutum ta bara chuata thuina mal chunga ka buk thung ka bial nu thari ni kha o appointment thar ka peto chenia interview an tam ne nang pluk zonom lo ni hi ti pa chuan kan pi zawa a lai deuh bok si chun nui pat pata ka hnuah chuan min chum dop mai coloring chuang lo che min du tak tak lo chu hunin ela hrilang chu activate fana a thawa pin na chuan lutin kongka kal zui le maka ama ina om zok ang mai kani tiril ru chungin kanuya kamu zui ve ta a zori ni POV kanun hi kaningani khovel hian nom na reng hi min pelo zorin ka hmangai che a keima ngei po hin oi har sa ka vati tak em ka tiril ru mol mola khatiang bo ruak ka ton tak thuta khan ama wanga ka tana khuma chuan hlimin ka zuang tor ani bera ka beng ka hup thul ka in sika ka hlimani ka hlim tak zet he pa bula hian alo nu thei nap khop mai kami padu tak ka ton meu chuan mei changai zon chang na reng ka nei lawania ama wang chuan zan ka lo mu hil thei lo to a tuna po ka mu hil thei lo le ta pase ka mut thei lo chane ro dang ta thunga zinga mazeta darli borvela ka mu thei thlot lo chu ka thawa thutlenga mu chu ka thlir renga a mel he tha emani phur deuh chuan a chame ngai na zong chu ka thiamang tokin uluk takin ka siam sura anu puini mai hian ka in chana a kha tok chuan ka thlir le wang thin dar sari vela chun ron tho ve a gas bula ka ding chu ka hnung lama trai mi ron ku a keima hi ka dang lam vek zel good morning ka lo ti chuan morning iwa tho ma ve engei siama ha ti chuan mau tuai du sia niminai ron le kha ka lo siama ka ti a avatui don ve nizana min tlan chiat san de sia ka ngai lu tuk che lom ti pai min ku het sawa chuti lai tak chuan kongkan ron kik dat data zorin a chu phun supa min thla a ka jing tho khan kongka ka lo hong ha lo hlawa van nei thlak khop mai kongka hong tur chuan ani chu kal phea ke chu bedroom lama ka lu dei thung an tong thoma tang chuan ka pa o ang riawin ka hria bangbul che ta chuan ka beng dain uluk deuh chuan ka lo ngai thla a miron hril ve hrim tur che lom kan ngai tu em a rilu hrem deuhin kanom pha a ka pa o ngei na ti ri chu ka hre theya zorin a chuan kam khat mai na chang lo bedroom lampan chuan ke pen ri ron oma ka thina lo phudup dup mai zo ipa lo kala miron ko dan chu ka tra chuak zo kani min ko thin dan ni lawa chu tiang miron ko chu ka lo ngai bel nge ni yanin kar bo ruak wanga min ko dan ron thlak ni tura ka lo nga ya phu lo deuh chuan ka chuak ta na a in siam la hoang ka pa chuan a lo ti ngal muka ka ho du lo ka lo ti ve thung in siam vat mai te mi ti boi dan hi shem zorin a lain eng ma ron soina chang hre bok si lo a ti le bulbula
Sri lo turin ka tia lom ani chu soite lo mai ro in bulan nuam sa deu omai chuan hetare thei deu om poka du zok ka lo ti ve maka zorin zual min hnial reng lo khan in siam ro aron ti lea ka che chang du bik chuang lo zorin chungo reng na thua a phone chu tuaya kongka kha lo hon lek lo turania khatir ru nau nau mai ka che du mai lo wang chuan ka pa chu pindan lama chuan lutin ka thom hno chu khung mol mola zorin chu ka vamela laina da le khongai na nen min lo mel renga ka pa chuan ka thom hno chu ron khai chuakin miron pota keila ka lo tang ve thlata ka pa thin rim tol tuk chuan ka thom hno chu ada loka ka hmaya chuan na zit hin aron benga engtik lai nge aron chen man ka hrelo zorin chu miron ku wata au ka pa chu ham hai mel viau tharo ron kaltiro ati zui vat thung zorin chuan pakim khongain ku chu thlak to lo shamro kut in thlak hin siam thana ni berlo ania hatia zorin hi kampanga ya nupui nei ka duni ati chuan ka pa chu ka hau mai eng moi soi ati tuara ifanui kampanga nupui nei ka du ati lea ka pa chuan kan ril ru min hnering chuang lo niam thin rim zet chuan min chuat to santa a